Chui level ole second period kan tran nei do nga second period kan tran hun hi dar som pani le minute so ania hei tilai hi sana hi tilai sana khi nen chuan in thenga dar som pani le minute so ania wen chu thade wen nge thak chuan kan bang ma tur angai la ama khan chumbung de win kan class kha kan ti topa zom le na tur chu various types of relation atangin kan le don ni various types of relation a hian type sang pathum ma chung te chu reflexive symmetry le transitive te ni a chumi tur chuan hela definition hi chhiar taila let a be non-empty set mje chu a chu arwak lo tur ani tinani entirnan a chuan element pakhatal one kherlo po true mo element pakhatal ani nge ngai tina mje chu pakhatte panite pathumte chuan a chu empty lo tur ania then the relation R on A is said to be reflexive if A belongs to R or A relate A for each A belongs to A. Okay. And so if you reflexive hinita se reflexive symmetry le transitive kan ti to kha reflexive symmetry le transitive hi voi khata kan soi vek chong kan whiteboard hina dei don lo wangin reflexive chu hi ni a reflexive chu engtin nge a dan example hangin tin nga kan tum bok don ani tuna hian ka in sumeka in su chung ten class kan la to ni tun nai ko vel hi changkang to hle ni reflexive a chuan example pakhat peng let A equal to 1 2 3 a relation hi du kan phuat chapang du kan phuat chapang 2, 3 1, 1, 1, 2, 2, 2 and 2, 3 then ni a reflexive lo en tur chuan A belongs to R for each A belongs to A for each A belongs to A en hui A chu ni for each A belongs to A heng ho zong tan hian A belongs to R ni ngai zia chu heng ho zong hi ta chuan 1 hi A a kan lak chuan 1 belongs to R omangai tina true hi A a kan lak chuan true belongs to R omangai a 3 belongs to R ani ngai ti chuan for all A belongs to A zong kha rong kim ta vek 1 te 2 te 3 te 1 te 2 te 3 te mo chuan chuan A belongs to R kha rong kim vek a reflexive ni tur chuan zia chuan 1 omangai a true omangai a 3 omangai tina nia chu he relation hi reflexive ani nge ni lo kan en don chuan 1 omangai true omangai 3 omangai bok 3 omem omlo chu wang chuan therefore the given relation is not reflexive kan ton tani kan the thiamang chumo example dang pakhat kan en liang hi example 1 example dang pakhat kan en lenga A chu ngai tho mang taila example 2 R equal to
1 1 1 true 2 true 2 1 3 3 ta sẽ khi a reflexive angem am ngai to phong phang ula a reflexive angem reflexive tu chuan e zong zong e chu eng hong e eng hui e kan soi na chu nia e zong zong tan a belongs to r om ngai om je chu heng zong zong tan hian a belongs to r om je chu 1 1 belongs to r 2 2 belongs to r 3 3 belongs to r om ngai ya chu tin chuan r a chuan 1 1 belongs to r 2 2 belongs to r 3 3 belongs to r oma chu tin chuan he relation hi reflexive therefore r is reflexive kan ti thei ta ni hemi te hi chuan in engma tangkai nan ani hi lo reflexive le reflexive lo soinan engma tangkai nan nei lo hemi te hati sin zong kha reflexive chu ni se next a symmetry a kan kala then a relation R on A is said to be number 2 symmetric if AB belongs to R implies BA belongs to R. Example mangin soi fe le kan tuma A kha ngai thau lai la A kha 1 2 3 thau lai la chuan R kha kan du du phot chop leang R chu 1 1 te 1 2 te 2 3 te 2 2 te 3 2 te 2 1 te ni ta se he relation hi symmetric vengem ti kha kan endon ani he relation hi symmetric tur chuan AB R a AB om chuan R a vek hian BA om tur ani tina ni chumi om zia chu R a hian 1 1 om chuan ale join 1 1 om ngai ani chuan 1 1 1 1 chu om cheng sa ta chuan A B mo chiangula A B 1 2 om chuan 2 1 om ngai tina mo 2 1 om em 2 1 om khap chuan 2 3 om chuan 3 2 om te ngai tina patimo a definition in A B om chuan B A om ngai tina chu tiang ni chuan symmetric don tina ta ni chuan chu tika 2 3 om chuan 3 2 om ngai 3 2 om le chia le khap 2 2 om chuan le jong pon 2 2 thoi chu om cheng sa ani chuan he relation hi symmetric kan ti thei don ta ni kan chiang chmo chuan example 1 ti la example 2 hi la lang pha in ka sia example 2 hi an pele don tai la symmetric velo enge example kan pek theiang symmetric velo chu e thau e kha mi thau mang tai la r dang la tai la 1 1 2 3 3 3 haute pakhat lai la haute pakhat lai la 1 1 om chuan 1 1 le join om sa 2 3 om chuan 3 2 om tu 3 2 om em om ve lo chu wang chuan therefore R is not symmetric since 3 2 does not belong to R kan ti don ni cho thiam zai chungo chuan he chu kan rap the next a transitive om le dona transitive number 3 transitive a relation R on A is said to be transitive if AB belongs to R and BC belongs to R implies AC belongs to R.
AB belongs to R and BC belongs to R implies AC belongs to R. He scene jack then at the hian mutiam hat patakin. AB belongs to R and BC belongs to R implies AC belongs to R. He azom na hi an chiang la B ni hi mo azom na hi. So an example mongin hi say fi don't tell example pakhat na. A chu angai tho la le ang 1 2 3. R I hian du thot chop leila 1 1 te 2 3 3 1 2 2 3 3 he relation hi pakhat na han reflexive han le taila he relation hi reflexive em han ngai to te le he relation hi reflexive to chuan A belongs to R for all A belongs to A ti khanita reflexive em khatami khan reflexive ati adike reflexive san chu 1 1 te 2 2 te 3 3 te 1 1 2 2 3 3 veka wangin reflexive ani chuan symmetric em asymmetric le symmetric lo en tur chuan AB belongs to R implies BA belongs to R AB chuan BA tur ni ti khanita 1 1 chuan le example 1 1 tho nia 2 3 chuan le example chuan 3 2 nia 3 2 mem lo chu wang chuan hi a reflexive lo chuan tuna chuan ke mani tuna kan na lai mek transitive kan lu don ta transitive lu tu chuan AB ara BC ara chu tiang ni chuan AC tur ni na ta 1 1 hi A ang khan ta hi B ang khan ta ti chuan azom pui A B B C azom pui tur hi 1 tho ni ngai azom na tur 1 lo chu chuan hi chuan te khin pui tur nei lo ama le ma vek hi mai A B B C kan tia 1 1 chu chiang sa mo next mi chang hin entela 2 3 2 3 hi A B ang khan mo A B ang khan ngai la B C ni thei tu chuan 3 azom na tur ai ni thei che B C chu tin chuan A B 2 3 3 1 chuan enge tur A C tur ni 2 1 tur 2 1 em a chunga hian 2 1 me lo tro chu wang chuan transitive lo therefore R is not transitive since 2 1 does not belongs to R kan ti thea kan che thiam tur anga yang example pakhat kan peleang example 2 R I ni kan phot chop leang 1 1 te 2 2 te 1 3 te 3 2 te 1 2 te chin to ai la se whiteboard te do wangin thil tam tak zelen hara 1 1 mi ti ai hian A B lang chuan enge B ni thei chu ei te 1 thau kha chuan hi C ni thei A B B C ni chuan enge tur A C tur ani A C chu enge 1 3 1 3 lo chu wang chuan transitive lo ha therefore R is not transitive since 1 3 does not belong to R example 2 ni chuan example pakhat peleang transitive thei turin kan siam example pakhat kan peleang example 3 example pakhat le tur chu 1 2 2 3 1 3 te hi lang mi te hi ai hian A B thei tro chuan ai hian 2 ni tro
true in tran chu hei tro hei b a om thea b c chu din chu nge om tur a c chu chu nge 1 3 1 3 om kal mai 1 3 om chuan emi hian ti chinang 2 3 3 a zom na tur om em om lo ani chuan hei chu compare pui tur nei lo mewa tina mai nom tapani me chuan 1 3 3 a zom pui tur nei om lo chuang chuan hei po amai nom ve tapani mai chuan a b mai nom ve top kan ti khan ti hian ngai to tawla if ab belongs to r bc belongs to r mo if ani hemi te hi r an om chuan mo 1 3 ni chuan azom pui tu tur chia in tran enge mo talo om ngai om ve ngai mo a om ve si lo chuan compare pui tur nei lo mewa chuan compare thei om chun chu u hei a b a kan lak hian b om thei chu true a in tran chu hei chi hi om true in tran chu hemi te chi hi om chu din chuan 1 2 ni chuan 2 3 ni ta chu din chuan a b b c a om chuan a c om tur ni a c chu ngai 1 3 1 3 ron om che therefore r is transitive ha reflexive symmetry le transitive te chun nia ti chuan hemi zong zong khai khom tu hi equivalence relation equivalence relation ni to chuan khang achunga kan soi ho zong zong pakhat na a reflexive pahni na a symmetric pathum na a transitive equivalence relation ni to chuan a reflexive a symmetric a transitive pok chuan bulteng ka seliang equivalence relation ni to chuan relation kha a reflexive a symmetric a transitive pok chuan equivalence relation ani don ni chuan hemi te topic hi chu ikhan nu takla problem pakhat kan ena hi school classroom ang tak ani lawa whiteboard po teruk te ani wangin problem hi detail taka chu ai chuan kan hriat thiam thei na tur ang chi anga ka kalpui hian a tha hriat na kan ei wangin detail dewa chok khar lovin kan hriat thiam dan to all sum c kha kangai to tel ve ni problem pakhat kan ena exercise a chuan let a be set of all lines in xy plane and r be a relation on a defined by defined by r is equal to set of all L1, L2 such that L1 is parallel to L2. Here relation hi a reflexive em, a symmetric em, a transitive em ti kan endon ni. Pakhat na chuanin reflexive tur chuan a belongs to r kan ti kha ngai to ta a belongs to r a kan ti chu ta hi chuan line alo ni ta ka wangin line pakhat hani mai don ta chuan b chu line pahni na hani mai ta chuan nakina c kan ma huna chuan line pathum kan hmang don te hani mai ta ni chuan hi en chin taila reflexive ka sui tong khan thil hi a detail vekin ka zek don lawa kan hriat thiam na tur kha kan hriat thiam thei tok tur khan karon ti mai
đó này cái làm ti mấy là vin cái làm ti tắc tắc đó này cần sẽ thiang turin mo chuan let A be a set of all lines in xy plane A chu eng line xy plane line zong zong xy plane chu eng hey x ne hey y ne xy plane a chuan eng hey hey 1 ne ta se hey 2 ni chuan 1,2 ni ta se hey 1 2 mo chuan 1 2 te chuan 1 2 he lambang hian minus 1 minus 1 minus 2 ni ta se hi line khat ta ni chuan ta ko line tam tok kha ong thea ti zong pon line tam tok kha ong thea khang line zong kha a hi ni se ti ta ni khang line zong kha and r be a relation set r is equal to set of all line 1 comma line 2 such that line 1 is parallel to line 2 line 1 is parallel to line 2 hi parallel tinani chuan reflexive to chuan a belongs to r omangai kan ti kha reflexive to chuan a chu nge ta kan a chu l1 belongs to r ni chuan reflexive ton tina ta hian l1 belongs to r ni to chuan he definition hian en te ule he definition hian en chuan l1 ve ani chuan such that L1 is parallel to L2 tina ni don tro L1 is parallel to sorry L2 gawin L1 ve line le line ama hi ain parallel hi line pakhat for example L1 lo ita se chuan ama ang che pakhat kan da chuan ain parallel don ni lo mi tro cha chu chiang sa ni chu wang chuan line 1 is parallel to line 1 chumi ni wang chuan he relation hi a reflexive kan se thiam chu mo ti khan detail taka ka zia lem lova detail taka zia chu nangma ni ina ti ve tura mai tai la in textbook a te pon veka la ya chuan explanation ching kha kan ti thei ni sera chome chuan next sa kan ka le ang reflexive ta symmetry asymmetric kan in don tani symmetric tu chuan enge kan definition a han ab belongs to r implies ba belongs to r ta hian enge amzia kan definition hian le taila ab belongs to r amzia chu l1 parallel to l2 chu ti ni chuan l1 parallel to l2 ni chuan l2 parallel to l1 ani vele bok chuan asymmetric don tina kan se thiam tro ab belongs to r it like an ab to l1 l2 belongs to r ni to chuan ain parallel anga ai tina chuan chu ti ni chuan ba belongs to r takan b chu enge l2 l1 belongs to r ani chuan l2 is parallel to l1 tina tur khalo ni tani chu ti ni chuan line 1 parallel to line 2 line 1 kha hi lo ni ta se line 2 kha hi lo ta se line 1 in line 2 parallel tro kan mu theya line 1 in line 2 a parallel chuan line 2 pon line 1 hi parallel tho tro chu wang chuan he relation hi asymmetric ani kan ti nei don ani therefore r is symmetric kan chiang chu mo ka san leang
symmetric kan ento chuan thia transitive em a transitive em kan en le ang transitive tu chuan nge ati kan sei kha ka definition kha ngai to le tila transitive tu chuan AB belongs to R, BC belongs to R implies AC belongs to R ani ti kha thar leila tha ome ti chuan A B B C AC ti kha kan definition a ma a kan zir gang kha ani wang khan L1 L2 ti vel ron om hian buai pha lawila tha ome ta hian kan A chu L1 khania kan B chu L2 khania B chu L2 C hi ron om ta ka wangin L3 kan vo mayang chuan A chu enge L1 chuan C chu enge L3 ti ze khai ni chuti ni chuan L1, L2 belongs to R ti om je chu enge L1, L2 hi R om ti om je chu L1 is parallel to L2 mo hemi om je chu L1 is parallel to L2 hemi om je chu L2 is parallel to L3 hemi om je chu L1 is parallel to L3 chuti ni chuan he thiang kan chiar thei ta ni L1 le L2 a in parallel a L2 le L3 a in parallel bok chuan hi om tur ni chuti ang ani chuan a transitive don tin ani chu chuan en chin te ila L1 line 1 chu hi ni se chuan line 2 ne na in parallel tur ti tlat line 2 tro chuan enge ta hian line 2 le line 3 in parallel tur line 2 parallel tur in line 3 siam ila hei ni mai tro chuan hei hian enge soi hei hi alo dik chuan a transitive don tin ani L1 parallel to L3 ani chuan hei L1 le L3 chu roi parallel tereng mai chuti ni chuan therefore R is transitive kan heti amang chumo chuti ni chuan ama sabera a reflexive ti kan proof a dota asymmetric ti kan proof a dota a transitive ti kan proof poka ni chuan khang zong a condition zong reflexive symmetry le transitive te kha a satisfy veka wangin he relation hi equivalence relation ani ti kan proof tani next hian problem pakhat en leila problem nge kan en le example pakhat let A equal to 1 2 3 1 2 3 and R equal to 1 1 2 2 3 3 1 2 2 3 tani chuan he relation hi so that R is reflexive but neither symmetric nor transitive ti le he kan so don china
solution pakhat na a reflexive lo kan ina so that R is reflexive tia reflexive nge yem kan ina reflexive tur chuan nge tira kan soi kha reflexive tur chuan a belongs to R om ngai a chu nge a chu a mi zong zong a mi zong zong a for all a belongs to a je chu for all 1 2 3 tina for all 1 2 3 there must be 1 1 belongs to R 2 2 belongs to R 3 3 belongs to R so tiang om vek chuan a reflexive don tina om vek em 1 1 oma 2 2 oma 3 3 om so tini chuan reflexive number 2 non-symmetry asymmetry lo na chan asymmetric lo na chan enge symmetric lo na chan ni ang symmetric tur chuan enge symmetric tur chuan a definition a tira kan soi vek chu a b a om chuan b a om tur ani ina 1 1 om chuan le zong pon 1 1 tho 2 2 om chuan le zong pon 2 2 tho 3 3 om chuan le zong pon 3 3 tho 1 2 om chuan enge om ngai 2 1 om ngai 2 1 om 2 1 om lo tro chu wang chuan non-symmetry asymmetric lo symmetric lo number 3 a transitive em kan ina transitive tur chuan enge ngai transitive tur chuan a tira kan soi ang khan transitive tur chuan a b a oma b c a oma chu tiang a om chuan a c pom bok tur ani a b oma b c om pot b c om chuan a c om tur ani kan ina 1 1 hi anok deuh hlek to a etla kan rap na jek thai r 1 1 2 2 3 3 1 2 2 3 a b hi a b ala taila chuan hi b ni chuan azom na tur hi 1 ani ngai tina b zel azom tur hi b azom pui tu tur 1 omna ni lo 2 ni de ni lo 3 ni de 1 tro ni chuan hi b c ni thei a b oma b c om chuan a c om ngai a c chenge 1 2 1 2 om mal thap chuan 1 1 tan chuan zo thap rap leng next 2 2 tan enang 2 2 hi a b a kan man chuan azom pui tu tu 2 ni ngai 3 ni lo 1 ni lo 2 azom pui tu 2 ni ngai kan ti kha b c a b oma b c om chuan a c om ngai a c chenge 2 3 2 3 om thap dikle thap la chu kan en phei zelang ngai lo ula 3,3 a b la taila azom tu pui tu tur chu anei lo hei chuan compare pui tur anei lo wangin tian ama in ron lo tla ve mai tin ani chuan hei hi 1 2 ni ta a b 1 2 azom pui thei tu tur chu enge 2 lo ni thlap mai a hei b ni an ta a b kan ti khan 1 2 kan ti khan 3 3 ne hen kan va compare ngot thei lo a chan chu b kha ani ve thaw ngai ma sami kha a b b c kan che hian tra chu ti ni chuan a c om ngai a c chu nge 1 3 1 3 om 1 3 om 1 3 om lo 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 so then chuan therefore 1 3 does not belongs to R 1 3 hi R om lo wangin a transitive lo therefore not transitive so thiam tro lai kha nan du taw lai khotang
Dar som pahnih amit som class kan tuna tuna hian dar som pahnih le minute som li le paruk chini thil pakhat kan ti lenga chuan mi class chu kan du to thea let s be let s be set of all real numbers. Let S be set of all real numbers and R be a relation in S. And R be a relation in S. Defined by R equal to set of all AB such that A is less than or equal to B square. So that R satisfies R satisfies none of reflexivity, symmetry and transitivity. R hi a reflexive lo, symmetric lo, transitive lo bokani ti so to ni mo chu ti ni chuan a all sum hlei ta ni number 1 non reflexivity a reflexive lo a reflexive lo ti proof tur chuan en tinge a reflexive in eng tin nge a om thei a reflexive turin enge ni ngai ti kha kan ngai to masaka ngai ta reflexive tur chuan in a belongs to R ani ngai ti kha a tir bera a definition a kan sai to kha a belongs to R chuan kan question le hi a b belongs to R na ni a b om sa mo ni chuan a ni tur chuan hi a less than or equal to a square ti ngai ta chuan a question in ani lo vekani ti proof turamin on ti wangin ani lo vekani ani lo na pakhat kan hmu chuan a top mai ani lo na pakhat kan so kan hmu thei chuan mo chuan ta hian let any number enge niang ai a 1 da chin ta la ti lokang ai a 1 da chin ta la chu ti ni chuan 1 less than or equal to 1 square ti na tro hemi hmong hian adik tro adik mase khang zong zonga number zong zonga adik vek don lo tin an ta ni adik lo na pakhat kan hmu chuan top ai enge la chin le ang half la chin ang half is less than or equal to half square chu chi nge half is less than or equal to 1/4 tro adik lo 1/2 hi lian te zo tro chu wang chuan therefore R is not reflexive kan thiang tro reflexive important kan sei le reflexive to chuan a belongs to R ani nga ya a chu nge a om to chuan a less than or equal to a square ni nga no ai 1 kan la china 1 less than or equal to 1 square tai chuan dik nge me chuan ai 1 2 kan la le ai half kan la chin ta half less than or equal to half square chan chu hi a kan tat a mo half less than or equal to half square and chuan half less than or equal to 1/4 ti na lang ta 1/2 nge 1/4 lian 1/2 lian dei zo tro chuan R is not reflexive kan ti thei ta ni chuan next non-symmetry. Non-symmetry. Asymmetric lo ni. Asymmetric lo. Symmetric to chuan nge AB belongs to R implies BN belongs to R ti na.
nghe ông gì à a b belongs to r, so a less than or equal to b square, a less than or equal to b square ni chuan b less than or equal to a square ni ve bawk anga chu symmetric tur chuan ani chuan ani le asymmetric en chin a ai nge kan la china hemi dik tur hian a ai 1 laila b ai 2 laila chutni chuan 1 less than or equal to 2 square dik tra chu chuan nge b chu nge 2 less than or equal to 1 square n t la mu thiam a ai 1 kan la ka b ai 2 kan la chuan này kan la la ko a ai 1 b ai 2 ni chuan symmetric tur chuan hi dik angai ab belongs to r implies ba belongs to r chu dikem enang 1 less than or equal to 2 square adi chumi dik chuan 2 less than or equal to a square po dik angai tina hei dikem dik la hu hwal tro chu hi lian te iso kan chu man chuan therefore r is not symmetric tila thei ta ni chuan a to bera chuan a transitive lo kan en do nei number 3 non-transitivity transitive lo ni transitive tur chuan nge ti kha kan hriat le photanga transitive lo ti hriat tur chuan transitive tur chuan hemi te hian om ve a hi ni bok chuan ti na ni ta ni chuan a transitive lo na pakhat kan hu chuan tok mai a ai nge la china hemi om zia chu hi ni ti kha theng hi mi la tur ru von reng tur ni ab belongs to r om zia chu a less than or equal to b square, bc belongs to r om zia chu b less than or equal to c square, ac om zia chu a less than or equal to c square in khai ta ni chu ti ni chuan a less than or equal to b square thei tur chuan nge kan la kang a ai 2 laila b ai minus 2 la taila chuan time b ai minus 2 la taila chuan c ai 1 la taila adikem en chinang a ai 2 b ai minus 2 b ai minus 2 c ai 1 ka sik to don loi ka hang hal dona chu ti ni chuan draw 2 less than or equal to 14 draw chuan minus 2 is less than or equal to 1 square minus 2 to 1 ai na te dik khap draw chu ti ni chuan inge dik tur hei a khania hei b khania b khania c khania chu ti ni chuan hi a dik tur ti na ta a less than or equal to c square a chu nge 2 less than or equal to 1 square hi a dik tur ti na hemi te hi a dik chuan hi a dik bok tur chu tiang ani chuan a transitive lo chu tiang a lo ni tak si lo chuan 2 hi 1 ai te lo tro chu wang chuan hi a lo dik ta lo ni chu mi ni wang chuan therefore r is not transitive kan ti lon ta ni kolai khati zong kha tuntuma class lao thei chni se hei minute somli panga che class kan la tuna hian zan lai dar khat don me ka vo in ni hi may
ni som pahnih alo ni to ta ni. See you next time.